Ale hei vawiinah hian thingpate te te ramah kan kal a nih hi balhla hei balhla a lo awm nual a balhla vawiinah hian kan la dawn a ni hei ram hi riahna in lo zau ve phian a ahh tunah hian umm. Chawntlangpui aw Chawntlangpui ah kan kal thlah a ni a tun hi Chawntlangpui ram chhung vek kha a ni ta a Lawngtlai atang hian ah tlan ve fe a ngai a kilometer 20 vel hi chu nih ve hmel in ka ring a kawng erawh chu hei la tha lutuk lova umm motor te pawh thlangah kan zuk dah a helai thleng hi a tlan chho thei lo a ni umm. Tihian vawiinah hian balhla kan tuk dawn a ni tah sawn Pu Rina leh Tetea an kal a chhak lamah khian khi thlam ah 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 saw saw ban nei tupa a nih saw khitah khian thlam a awm a U Zaua te leh huan nei tunu te. leh umm mi dang dang ni mai hei nuam khawp mai heti hian kan haw hunah kawl chatui puiah ahh the longest bridge in Mizoram kan tih thin kawl chaw lei kan zu thlir dawn a ni hei tunah hian Serte kan ute an lo zin lai tak a nia chuvang chuan huanah te pawh hian kan kal a nia. Kawl chaw lei te pawh min hmuhpui teh u an tia kan zuk hmuhpui dawn a ni umm ah hetah hian helai mi khi a u tanpui te an nih chu u chi pi te e hei lichi te pawh lo lian fu mai lichi hi a rah teuh dawn nih hi par nual mai umm. Thlam kan thleng ta thlam chhungah a neitu te umm hei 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 le. Kar leh ah kar leh motor hi ka hral ang. Tia. Um, thế tui kan in phawt dawn nih chu. Veng te hian zau nen changtu pa te kan nih hi. Ale hei. A nuam e. Sai ha te pawh lang um a nia um hei silo tawh um a tumbu te chu zo a a a bo vek mahse a hmelah chuan a hun that loh hmel tawh. Kal ve mana kan la vek ang alawm sah thlak ania mahse hmel khi hun loh hmel. Aw nia hun hmel ka tia. Eng kung mai hmuh. Hei balhla kan kan balhla tuk hi a tam a nia hmuh nawm a ni ah kan pa kan la ngei ti leh ta a selfie thei bik hle mai umm ah. Huan nei tupa khan kawm lawk ta hei ka lo video ang. Inkawmna a lo nei ang. Kawmna kawmna. Aw. Aw balhla hi. Aw zawhna kha zawt ve phawt rawh. Engzat nge chin tih te. A kawm rawh le. Ka lo video ange. Zawlpa ngaithla rawh TP na kawm dawn che. Aw kan kan nupa in aw. Umm. A nuam. Ni kawm dawn lo ni. Hetan lo kal rawh. Lo in het lamah hian lo lang ve ru in vai khan. Hei vawiinah kan unaupa te huan chawn tlangah Kan feh a nih hi hei. Feh ni loin fanna kan nei ti nih chu kan pa in kei chuan feh ka ti mai ta a. A hming te sawi rawh a hming te a hming hi location te sawi vek rawh. Kan pa zawk hian sawi mai dawn mi le aw a pa zau hi a. Ka lo hrilh zel ang che. Aw a hrilh zel kha tha mai. Location chawn tlang zo tlang ram. Upa te kha ti ve la a a name te kha sawi ve la. Upa van la leng mawi a zai lo. Phone chu puang chu chi speaker te huanah tunah hian kan awm mek a hei balhla te hian lo ngah khawp mai a tichuan ram te pawh hi kan rin aiin a lo zau khawp mai a hei a kawi pa Pu David an min hruai a motor in vawinia hian hei an unau dang te pawh in an lo tawi awm a an khaw lam atangin nuam kan ti khawp mai a sa te kan chhum a hei kan ei dawn balhla tunah hian balhla zu kan la in lo deuh balhla zu balhla te hi hei zu ah an lo siam thin tih pawh hi kan hre lo a speaker te hian chuan thil thar hian hmu chhuak zel a an nu Chini lawm chini aw chini chini in an nu hi Tima eng i a ni a Kim siam thiam lar a ni a hei fiamthu thiam fiamthu duh tak mai a ni a chuan Pu Vana leh Ngawia kha i la kawm lo engzat nge a chin dan te A zau zawng te khan zawt lah acre engzat nge tih vel te kha Lo hnaih ang ka la inkawm rul e. Tunah chuanin Dawnga pa kan ti mai ang a, a nih leh Dawnga pa hei in huan hi engtia bul tan nge in nih le? Kan huan hi sanghnih leh 23 khan bul kan han tan a, hei mi ram kan lei a ni a, Pu Rinkima ram a lei pawh a ni lo, in dan chan a ti a, pawisa tlem te kan pe a. Bul kan tan a, a zavai hian tin hnih tuna kan enkawl lai hi tin hnih hmun vel Mizo pa chhiarin tin hnih hmun vel turah kan ngai a, balhla hi kan thial chiah lo nain tunah hian bul sang chuang hi chu awm turah kan ngai. Eee a va lawmawm ve hei in balhla te pawh kan han hmu a, aaa a rah a vui tha hle in kan hria a tichuanin hei balhla mai ni lovin thei tui lutuk mai leh chi te pawh kan han hmu a a kung te pawh umm ti lang pang aw. Kan balhla vui hi a neitu nu ang deuh hian nia tha phuk mai a. Chi hi tunah hian a kungpui tling a zah thei hi kung thum a awm a, kung li a awm a. Ana kum mai rah tur te nen phei chuan a puitling hi kung ruk ang chu ni ve chu. Kung khatah hian a rah tam em em a ti hian lei atang hian duh tawk puar khawp kan ei thei a ni. Lichi pawh hi tui tak a ni. Chuan theihai te pawh hei lo par vul chuk mai a, zawng tah te a hla te deuh a tichuanin hei kuhva kung te pawh a awm bawk a, thingpui te kha ka hmu a. Ah an huanah hianin chi tin reng an dah a ni. An ni chu pakhat chauh a awm hian thiam lo maw thil hrang hrang hi an ti kawp ta a ni. Ah a ruk hian lei hnuaiah pawh hian eng nge an thum ang tih hian Fim thu i tel zel a maw? Lei hnuaiah pawh hianin A dah dawn a ni sia infiam thu Speaker nupui unaunu aw kan unaunu dawngnu kan kawm ve leh tawng a balhla zuar hian a vak kual nasa thei em em a a chang chuan kan khawngaih thin a ni tingaihna hi awm si lo a hei an chhungkua sum dinhmun te hei speaker mai an nia lak luh a harsa ve bawk sia. Engzat chiah nge balhla manah hian i han hmuh ve tawh le? Awi ka lo ziak lo a, ka lo chinchhiah chep chep lo a maw? Pak la hisap khan sawi tawp mai rawh. Kar tin hian lak a ngai ta a ni. Kawmthlang lu sawi dan chuan nuai khat vel nia ti la. Kawmthlang lu sawi dan chuan nuai khat vel a ni tawh ang. Kar tin hianin pel he miah lo hian. Ih enge a bo bang awm lovin hetia kan hawn zawng zawng hi chumah chantir zel ta ang ila sang sarih hi chu kar tin hi vawikhat kalah hian a ni deuh zel a chawh rualin maw amaherawh chu khatiang kha a lo ni lo a thenawm khawveng te u leh nau te dam lo han pek ah te khan a lo the re ve lo thei lo ta maw a sumah khan a chang vek thei lo nih chu thinin a maw ve ina. A lawmawm lutuk sum chang vek lo pawh kha ni mahse damlo te pawn in balhla te an lo ei theih khan maw damna te pawh an lo chang thut thei ta a ni tawngtaina nen vek a awm dawnah pawh hlan zel kha a nih vang khan maw chuvang chuan tawngtaina nen khan a awm dawnah pawh hian hnah pawh hi hei a hnah vek hian an um a an uluk em em a an awm dan te pawh hi. Tiang chuan a hmin hnu a zuar dawnah pawh hian tawngtaina nei leh thlap thin ta a ni. Chuvang chuan kan unaute hi kan lawmpui em em a, hei an huan hi hmu turin kum thum liam ta atang khan min ti tawh a. Scooty pakhat a chhe thak tawh nia. Scooty kal kha ka peih bawk si lo a, vawiinah hei Vitpuia'n i kal dawn si a motor in hei kan han kal a, an kawi pa hi fel em em bawk a, tiang chuanin. I kawm thiam lo a lo fain chhawr em ta ti la hei an thei heng zawng zawng te zau sia maw. Hlawhfa hi a khawl hian a nih vang hian maw khawl hian ti hian an ti ta a ni hlawhfa hi. Kan pa hi a ban hi kawih avang hian a nau khawl a kha a control thei bawk si lo a. A hlawhfa lam chu Mary nu te hi ni deuh chawt mai ta mai. Mary pa hi ni deuh chawt mai. Khawl hian a ti pur pur a maw. Hei tun te pawh hi a la hnim viau a Mary pa in a rem ti lo a. Zam rih lo tur zur tha ah. Hei hi Sinlura sen ka phun a nia. A lo thi daih mai a bui hian. A seh nge mawn dawn ni? Engmaw? Thinglu rah sen mawle, pui tak tak a ni. Aw, aw chutah. Umm tihian kawl chaw lei kan thleng ta a kawl chaw kan kal ta a shooting an nei mek a ni hei ah kawl chaw lei hei he kawl chaw lei hi Mizorama lei sei ber kha a ni a hei a nuam khawp mai a ahh Lawngtlai atang hian kilometers 35 vel a nih ka ring a umm hei tuipui thla zuk la tel ang aw umm hei hi chhim tuipui a ni a khu lawng te a inkar a chhim tuipui hi ahh Mizoram a lui lian ber kha a ni. Hetan hei kan thiante pawh an lo tlan mek e an lo tlan par par mai camera man in lo tin vauh mai hei le ah. Helai ah hian lawm.